Hello. Um. Ah, kha Pathian Pathian pawimawh zia leh tin Pathian hman nih pawimawh zia Pathianin min hman loh chuan dam chhan reng reng a awm loh zia te tin Pathianin a min hman theihna tura min tibuai thei a awm chuan a hlut loh zia te kan ngaithla a. Vawiin leh Naktuk Pathian zarah hun kan hmang leh thei turah kan ngai a, kan programme sermon kalphung kha a invawrh chho zel dawn a, vawiinah hi chuan i mihring dam chhan pawimawh em em mai Pathian tana min hman hman kan nih theihna tur lam kan hawi tan dawn a ni. Naktukah pawh Lalpan rem a tih chuan kan thupui tur chu chutiang lam tho chu a ni dawn a. Aw powerpoint kha in rawn dah theih chuan aw aw hello hello Hei thuzir pawh kan kal tha hle mai a, uluk takin kan zir dawn nia. Tukinah hian kan thupui tur chu Lalpa hman tlak tih khi ni dawn a ni. Pathian thu kan chhiar tur thenkhat chu tunah khan kan ngaithla tawh a. Tunah hian Lalpa hman tlak tih tak mai hi Bible kan chhiar rual ang a. Timothea thawn hnih bung hnih chang 21 kha i chhiar rual teh ang. Chung, chuvangin tiang le. Chuvangin, chung thil laka mi a inthiar fihlim chuan bungbel thianghlim Lalpa hman tlak hnathawh thatin renga inpeih sa ngaihhlut tur mi a ni ang. E, ka sawi zui nghal chak hle mai. Ti lawk ang aw. Slide ah hian ka dah lo va, tuna Zo Pu Zorema rawn sawi chiah kha. A hma lamah khan kan chhiar chuan inchhungah hian bungbel hrang hrang a awm a, a then chu belle a siam te a awm a, a then chu rangkachak a siam te a awm a. Amaherawh chu khang thil zawng zawng kha a hlut dan a in ang lo ta a ni. Kan hrethiam tiro, hei vawiinah hian mihring kan awm a ni ti hian Mihring theuh theuh pawh hi kan hlu kan ti na a, kan hlut dan kha a inchen lo em em mai thei a ni. Ngati nge kan tih chuan kan kan hman tlak leh tlak loh hian kawng ro a su lutuk a, a Pathian remruat a ni khawp mai tuna kan ngaihthlak kha. Chung thil laka mi a inthiar fihlim chuan tih khi in lo ngaihtuah em? Entir nan kei chu Mizoram a kan buaina tam tak hi a chang hi chuan a ho ka ti a, vanram kai leh kai lo hian kan buai nasa lutuk a, pawimawh lutuk a. Amaherawh chu entir nan zu chungchangah pawh love song sak chungchangah te a pawi em pawi lo vem kan han tih reng reng hian a pawi chuan hrem hmunah hian ka inthawn nghal ti tih a, Kha lam kha chu a hniam lutuk ka sawi thiam lo. A pawi em pawi lo vem tih hi Pathian min hman theihna a dal em tihna a ni. Chuan zu chungchang pawh kha kha kan ngaithla a, chung thil laka mi a inthiar fihlim chuan bungbel thianghlim, Tui hi chuanin kan lo in en lo khawp mai a, mahni pawh microphone pahnih kan hman kha, kha kha ka pian a hnu lama ka vawi khat tihna niin ka hria. Waiwa record kan break kha a ni. Heti hian hnung lamah awm se ta rawh. Aw, awle ka lawm e. Lalpa hman tlak hnathawh tha tinreng a inpeih sa Full stop a la pe duh lo te khi ka lawm a, ngaihhlut tur mi a ni ang a, ka sawi ve ziah a, ka ngaisang bawk a, Billy Graham ka sawi leh lawk. I London a rawn a bawl tan tirh, London a rawn bawl tura crusade an neih dawn khan an lo bei nasa mai a ni. A kan ti ti lawk anga mahni ngaihsan zawng chanchin sawi hi chu nuam ve hrim hrim a, nangni pawh Jungkook a chanchin in sawi in sawi kha tiro a niam kha Taeyong te umm ka sawi thui deuh ang tih ka hlau ngaw rawh a sawi tur chin kan ngaihtuah lawk. USA rawngbâwl ka kal hmasak ber ṭum kha a thih kum kha nia, Charlotte-ah khan a thlanah khanin min hruai thei an awm hlauh mai a, Maryland aṭangin kan va kal vang vang a, ih vannei ka intih chu a thih kum a thih kum kha a ni bawk a, a thlan atia kan ṭhingṭhi chiah hi kan cry a nih kha, nuam ham ham tak a nia. God's Ambassador an tia, Pathian Pathian mi ropui a nia. Chuan kan hawng chho va mak lutuk maiin kan Kohhran Mizoram Presbyterian Kohhran khan November thla ah khan Pathian ni hmasa ber Khawvel Sunday School ni ah khan Billy Graham-a chanchin kha ram pumin kan zir a ni. Chutah pawh chuan kan Kohhran Committee in e hei hi chu Upa Ngura te i chu tuman chuhpui chi a ni lo a, man sawi rawh se an tia. I ka sawi ta a, i a chanchin a ngaihnawm em em chu chumi tum chuan ka hriat belh teuh mai a. London a rawngbawla kal tur te kha maw beitu hi lo ngah ve khawp mai a. Ngatinge America ram hian hetah hian i khut atangin rawn kal kan sual bik em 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 ni te an lo ti a ni. An han beih dan phei chu chanchin bu miten lawngin an kal a kha tih lai khan thlawhna kha a la tam lo a niang. Chuan lawngin a rawn kal a, chuan smart tak khanin kawr chung nen te khan thu te kha a sawi a tikhanin an ti a. Chuan interview na a chanchinbu pakhatin a sawi dan phei kha chu ngatinge Billy hetia changkang taka lawng tha tak hmanga he England hi i lo thlen a chanchin i sawi Lal Isua kha chu sabengtung chungah a chuan kha te a ti a ni. Rawngbawltu hin lo bei nasa khawp mai a, chutah chuan Billy Graham-a Ama chhan pawh ngai lovin a thianpa khan a tlin ta ngang lo va, khaih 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 chu em em chuan ti teh suh a. Billy-a hi i nakinah i sabengtunga kal theih a nih hunah sabengtung chuah chuan a la rawn chuang dawn a nia, te lo te lo chhan khalh a ni. Chuti khawp chuan amaherawhchu chu crusade an nei ta a, London khaw pumpui mai kha tikhan tuam ta hlup hlup mai a, an pung zel a, an pung zel a. A tawpah phei chuan an Prime Minister Winston Churchill-a khanin i hmuh a duh ve ta nih chu. Minute 15 hun a pe a. Chuan minute 15 hun a pe a, a tight khawp mai Prime Minister ropuian a indopui pahnihna bawr vel phei chuanin khawvel history kan chhiar chuanin khawvela milar ber chu Churchill a kha a ni. Chuan Billy a pawh lawm khawp mai a, chuanin hun kha an inpe ta a, an han inkawm ta a nih chu. Tah chuan minute 15 bak a thei lo an tih kha amah Churchill-a khan Pathian mi bula awm kha nuam a lo ti lutuk a, Billy Graham an kawm kha a ngaisang lutuk a, darkar chanve dang a pek belh leh a. Chuan darkar khat zet an inkawm hnu chuan Billy-an a sana en a, Ka pu, program dang ka nei a, khawngaih takin ka kal tawh mai ange, a ti a. Churchill-an a la kham lo zawk a, Rev. Doctor Vanlalhma ka sawi ka hriat reng chu, chuta Winston Churchill-an Pathian mi, Pathian mi hman, kawngka puia a chhuak leh tur hi ti hianin a thlir vawng vawng a, a kawk a, There great sincere man, a ti a chu chu. Saw saw mi tak tak a ni saw, a ti. Unau duh tak teu, mi, Pathianin mi a hman hi an te tak tak ngai lo. Hei hi ka sawi duh. Chumi ka sawi chuan mahni inham puar ang te khan ka sawi miah lo a ni aw, kei chu Pathian hman tak tak kan ni pha lo a te han ti ila, chhete chuan min hmang ve a ni maithei a. I an thiamna leh an hmel leh an hausak leh sak loh leh an chet phunga kha an physical appearance a kha lo nawi viau pawh ni se maw, mi Pathian ina hman tak tak chuan an te ngai lo. Ngaihhlut tur mi tih khi. Chu chu in duh na turin, ka duh na turin kei pawhin sawi zel ka duh a. Hei hi Mawi taka zawrh ka duh a ni. Ngatinge vawiinah hian donkey chan ran zawng zawnga ran mawl ber chanchin kan la sawi reng kan tih chuan Lalpa in a duh a ni an tia phel ula han kai ro a tia chuan sabeng tung chungah kha naupang ho khan i hria tilo donkey hi khawvel ran zawng zawnga ran mawl ber a ngaih a nia. Mahse a chungah Isua a chuang a. Pathianin a hmang a, chuvang chuan chu Pathian hman mihring pawh ni lo sabeng tung kha maw? A chunga Isua chuan avangin puan an lo phah a, Hosana, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se an ti a, sabeng tung kha nui ver ver hian ka ring a ni. Engati nge ranmawl kha khatia puan an lo phah sak a, chhawl ten an lo hmuah chiam kan tih chuan A chunga Isua chuang a ni. Naktukah pawh a tawp kha nana ka duh chu he MCI chungah hian Isua chuang rawh se. Mi mawl chungah hian Isua chuang rawh se. Ka tan hi chuan a hlu han til mahni hian a chiang ber zel a ti ro. Pungur pungur tia USA a pungur te pungur te min han ti te ngur ek ngur ek in ti lo te hi a lawmawm a nia. Khatia ti awm lek kha kan nia. Mahse a chungah Isua Pathian hman theih tura vawiinah hian kawng min lo siam sak avang khan ti khan a ni. A ti hian kan sermon hluah zel a keini chu Bible chang pawh ka la chhiar zo lo a. Khilai khi ka sawi hman dawn lo vangin ka ka rilru a awm nasa lutuk a, chuvang chuanin Pathian hman hi nih hi a hlu ber tih hi naupang te u in hre dawn nia. Degree ropui tak tak in la anga maw? Amaherawh chu Mizo tawng phuah an neih tha ka tih deuh chu MA maw Master Degree te Doctorate Degree te an lak pawhin zungawl vei a nih chuan Pathian leh midang tana hman theih an nih loh chuan khatiang ang lehkha thiamna kha finna mei bul an ti thin. Aizawlah chuan finna mei bul an ti thin. Thiamna kawngah mi kan tluk emaw tluk lo emaw, hmelah te mi kan tluk emaw tluk lo emaw, Van khawpui kan thlen hma pawha kan tana tha ber chu hei hi enge kan tih chuan Pathianin min hmang rawh se. Hemi ka sawi hian maw thuhriltu ni ni rawh u ka ti miah lo, talent a inang lo. Zai thiam ve rawh u ka ti lo, talent a inang lo. Kan talent dawn theuh ah khan vawiinah hian engkim ka engkim ka zawng zawng hi Lalpa hman theiin awm rawh se. Dollar te hi Isuan a hman loh chuan awmzia nei lo ral vek dawn. Maw? Rupee te khi Isuan a hman loh chuan awmzia nei lo a ral vek dawn. Kan motor te hi maw mahnia NMCF khawmpui han ka sawi tawh kha thil an lo awm an ral leh dawn. A then chuan ka lo kal hmasak a innei kha innei tawh lo a thar in lei leh tawh. A tirah kan lawm viau a mahse a hlui zel, puan ang a chul zel. Chuvang chuan engmah hi a lasting tak tak thei lo. Amaherawh chu englai mah a chuai ve thei lo chu Pathian tana kan hun leh kan neih kan invest hi chu a value hi a tla hniam ve dawn lo. Hei tunah hian India ram politics a inlum let avangin stock exchange ah te eng eng emaw currency ah pawh tikhianin eng eng emaw an ti. NDA an chak tak loh avangin a then chun thla phang a. USA hi enga tinge kan dollar hi a a a nge ni a stable em em kan tih chuan kha kha maw a amah kha nghet tha rih a tin a ni. Amaherawh chu heng zawng zawng pawh hian look east an tia look nge ni act east te an tia khawchhak lama hawi vaih chuan chuti hlauh chu kan ni thei engkim mai hi a in change a dang ram reng thei a ni. Amaherawh chu aw Kan sermon kan sawi hman dawn lo em aw? Kan sawi hman loh chuan duh leh kohhran danga kan sawi kha YouTube a in lo ngaithla dawn nia. Tunlai hian sermon thar ka nei a chu chu danglam ngai lo Isua tih a ni. Engkim hi danglam vek dawn a, vawiinah hian danglam ngai lo Lal Isua kan nei a, chumi ina min hman chu kan tan a pawimawh ber tih kha kan sawi duh a ni. Aw le, khi khi chu Zorema khan a rawn chhiar tawh a, i kan chhiar tawh lo vang a. Tunah hian mihring dam chhan hlu ber enge kan tih chuan Pathian tana tih ve neih khi a ni ta a ni. Hei hi kan ti lawk ang aw. Tukin chu kan chhiar leh a ngaihnawm hi ka ti thar em em mai slide te kha kan dah belh dawn a, amaherawh chu internet kha ka laptop ah khan ka access thei ta si lo va, amaherawh chu engtin tin emaw neih sa chu kan eng lo va. I D.L. Moody kan hria anga Billy Graham-a ang tluk a hun lai pawh chuan R. Sankey-a nena rawngbâwl a khawvel eighteenth century-a nineteenth century-a i Pathian mi hman em em mai ania Chicago khawpuiin kal chuan in hria ang hman ka lo kal hmasa khan hei kan pastor ten min hruai ka lawm khawp mai a Moody Theological Seminary-ah te kan va kal a ka mi ngaihsan ania D.L. Moody-a hi. Moody-a khan khiti khian Mosia chanchin kha a sawi a ni. Inchhiar lawk teh ang, Mosia khan i teh ang. Mosia khan kum 40 chhung chu mi pakhat ni ve in a inngai a, chu mi hnu kum 40 chhung chu engmah a nih loh zia thlalerah a zir chhuak a. Chumi hnu kum 40 chhung chu Pathianin engmah ni lo a hman nasat theih zia a takin a tawng a ti a. Mude thusawi hi mi hian thil hi an lo va han ngaihtuah tha tak khi ka ti a. Mosia kha kum 120 a dam a maw? Chu chu divided by four or three in kan put tir chuan 40, 40, 40, 40 kha a ni ta a ni. Chu chu engtin kan tih chuan Pharaoh fanua fa vuah khan a awm a, turu. Chuan Egypt ram ropui lutuk finna a zir zo va, a ti ve ta theng thawng a, a ropui zia kha a hmu a ni. Chuan a tawi zawngin tual an that rap mai a ni, mi chak Mosia khan maw mi pakhat ni ve na inhria a. Vawiinah hian sawi lawk ka duh chu hemi dawtah hian chumi hnuah chuan hna hnuai hnung ber beram ven hna kum 40 an thawk leh a nih chu. Ngatinge thawh naupang tan inhriat loh palh takin tuala thah avang khanin i Hebrai mi a chhanna lamah khan tuala thah avang khan sal lam tang an tia Pharaoh-a i hrem kha a hlau va a tlan chhe ta a. Tichuan thlalerah i a kal a, chuan nupui te han ne thlalerah hianin khawvela Palestina ramah chuanin hna hnuai hnung ber a an ngaih chu beram ven hi nia. Chuan Aigupta finna zir zo Mosia khan maw mi ropui lutuk intithei lutuk a kha Pathianin an nge ni an train tak tak mai a, engmah ka ni lova ni, hna hnuai hnung ber thawk mai ka ni, kei chu Lalpa ti turin kum 40 kha an hmang an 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 i kal ta a ni. Amaherawh chu kum 40 dang chu a inhmu chhuak ta a, chuan hna hnuai hnung atangin vawiina ka sawi tum tak chu mi chak lo engmah ni lo kha Pathianin a hman nasat theih zia an tarlang ta a nih kha. Tui thisen a chantir a, tuipui sen a vaw chat a, tiro tin darul te a khai a, Pathian tih ang khan tikhan dam lo zawng zawng an dam hmiah hmiah mai a. Kanaan ram thleng turin Israel mi nuaih tam tak kha hruai rup rup mai a ni. Chu chu tunge kan tih chuan Mosia nunah khan vawiinah hian retreat kan nei kha la hre reng ang kan thuzir hmasa ber kha mahniin en let kha. Aw vawi khat tal in hmu ila, vawi khat tal nang hmu ila kan tih kha maw? I khami mahni in hmu duh lo, engmah ti thei lo, chak ve tawk a in ngai kha Mosia kha tikhan an tlan chhia a, chuan i Beram an veng a, hna hnuai hnungah kum 40, tichuan kum 40 dang kha Pathianin an hmang tak tak mai a. Tichuan vawiinah hian Nang pawh, kei pawh, Lalpa min hmang ve rawh i ti ang aw. Kan dam chhung hun hi America ramah hian an chhut danin mi pakhat dam chhung hi chaw rualin kum 74 in dam a. Chu chu thla 188 a nia. Chu chu week chawlhkar 3148 a nia. Chu chu Ni 20 710 a ni. Pudding-a hi tunah hian ni 20 7 lo haw lo a lo haw lo anga ni 20 710 dam tur khian ni engzat nge a hman tawh kha han paih sela hnaih veng veng tak a nia. Khati zawnga teh khan maw mihring nun hi a lo rei miah lo. Hei a thla zawng chuan a darkar zawng chuan darkar nuai ruk sing li sang riat vawiinah hian darkar 24 kan hmang ral leh kan minus char char dawn. Chuan minute zawng chuan nuaih 38 singriat sangkua zali a nia, kan mar a mar phut zat hi chu khi ti hian kan dah mai mai a second in. Tunah hian helaia i enge ni Mamuani pawh hi e aw a Pu Enga pawh hi han ti ta ila, khati khanin a phu tawh zat kha kan kum atang khan han paih tai leh a kal teuh tawh la va lai deuh pawh maw? Aw Pu Hriatpuia te Pu Tharte te pawh khan ni ve tho mai a. Dam chhung zat ve hmang tawh hi kan ni hawlh mai a ni, khatiang a nih kha chuan. Chuvang chuan Duhsaki pawh hian naupang a inti miah lo ang khiti zawnga chhut chuan a hmang ve teuh tawh, liam ve teuh tawh. Chu chu Bible hian maw, mihring nun hi chhum rei lo te lo lang ral leh thin ang a ni tih te a dik ti hian in ngaihtuah ngai em? Dam chhung hun hi in calculate ngai em? Ti hian tunah pawh hian maw a ral a mai kan minus zar zar mai a, kan tawp hun pan hian full speed hian kan tlan tih hi hriat tur a ni. Chutiang ang zawnga kan tih loh chuan khawvel hi kan mawl deuh hian kan hmang mai mai chaw ei a tih chuan kan ei nghek ringawt a. Chuvang chuan eng hian nge hun hi hmang ila tha ber tih hi ngaihtuah tur. Kan ngaihtuahna zawng te, Pathian tan kan ngaihtuahna te hi kan seng ngai em? Ral leh tur atan hian kan inhmang ral nasa lutuk em? Khi lamah khian nakinah report kan la pe leh dawn kan tih kha. Chuvang chuan vawiinah hian mihring nun hlut zia khi ti hian ka ti diaper tutar kun ka ti tawp. Khi khi a rei lo lutuk a ni. Mizoram hi chu sawi ve lo mai ang. I America ram awm kan ni bawk a. Tichuan Lalpa min hmang ve rawh i ti ang le. Hman kan nih theihna turin, hman tlak kan nih theihna turin point pathum ka sawi dawn a. Point pahnih tunah hian ka sawi anga dar 12 ri hnai a, chuan a pahnihna chu a dang chu i chawhnu lamah kan sawi ang. Chhinchhiah awl theihna turin tunah hian Lalpa min hmang rawh. Lalpa min hmang rawh. Naupang te u nangni pawh i hei hi in ti thei em? Lalpa min hmang rawh. Aw, a ka va duh e tian an lo ti ve thap mai. Lalpa min hmang rawh. Maw? Chuan pakhatna chuan hman theih a awm tur a ni. Lalpa hman tlak ni tur hian hman theih a awm tur a ni. A mak kan ti em? Chu chu kan sawi zel dawn nen kan la buai mai thei a. Pathian hman ni tura pawimawh hmasa ber chu inpekna a nia. Chu chu sap rawngin availability an tih hi. Hei hi ka sawi duh tlat. Chutichuan unaute Pathian khawngaihna avang i chhiar nawn teh ang khi khi ni chinah khan Pu Zorema khan a rawn chhiar tawh a, inchhiar nawn leh teh ang. Chutichuan unaute Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Aw, chu in rawngbawlna awm reng a ni. Ka bawr lutuk a, naupang ziang khan hemi hi min kenpui thei an awm em aw? Min rawn kenpui thei lawk hi an awm em aw? Thank you. So so mi available chu ni. Aw. Aw ka lawm e. In duh em? Aw ka lawm e aw. A ka sawi duh chu tunah khan an duh vek min kenpui duh vek mahse ka tan an available lo midang saw. Tunah chuan ani chu a available a amah kha a rawn available a ka bulah a rawn kal a hman thein a awm a kha hi lo keng leh lawk. Hmel te hi tha nia. Chuan aw khawi ka lo eng lo leh ang aw khawi pakhat kha min hawn lawk teh a aw ka lawm e aw khan khan ka hmang mawlh mawlh mai ni ngati nge ka bulah a awm a turu a chiang em ti khan a aw lawk a chhin leh lawk ka lawm lutuk aw Ka duh tawp. A chhan chu ka tan a rawn inpe a, ka hmang mawlh mawlh mai a ni. Sawmi te sawn an thei ve vek em? An thei vek. Mai lo haw su aw. Mahse in hla tlat a, ka tan in hla tlat a, in available lo a. Chuvang chuan ani hi kawr eng ha hi ka hmang ka hmang mai dawn a ni. Kan hrethiam em? Ani leh a chak ber em hei hi? Han ding lawk teu kha mi pathum kha. In pathum khan an ding lawk teu. Hei ai hian an te vek an te em sawmi saw? Te chuang lo thu rawh u lian pui pui pawh an awm saw. Mahse ngatinge a lian ber kha ka thlan loh. Ka bulah a awm a, kha khitah khian han dah leh lawk teh. Aw awle hetah khian aw ka lawm lutuk. Khati khan a chiang lutuk a ni le enge i hming kha? Deborah ka lawm e. Aw kuti veng ang aw. I ka sawi duh chu maw sap Palian hausa pui pui maw chu han sawi leh thin ila in ram hausa Bill Gates a te, Elon Musk te khang kha maw Pathian tan hian rawn tangkai sela maw an palian hman tlak lutuk tur an nia mahse an available em ka hre lo. Chu ai chuan Lalpa ka lo kal nangmah bel turin min a ti a, Pathian ke bula a inpek mai hian Lalpan a hmang mai a ni. Chu chu vawiinah hian keimah chuan a chiang lutuk. Min min fak hian i fakna ri ka benga awm hian hei hi ka in remind thin. Tlin bikna reng reng ka nei lo. Amaherawh chu ka tih theih awm chhun chu Lalpa min hmang rawh. Chu tunah khan Deborah-i kha a rawn inpe mai kha ka tan khan a hlu em ka hre reng tawh dawn. Deborah ka ti deuh reng tawh mai thei ni. Ngati nge? A chhan chu ka tan khan hman turin a rawn inpe tlat a ni. Vawiinah hian unau duh tak te u ka sawi ang khan Deborah-i khanin tuna kan vawiina hmeichhe lo kal ho zingah hian chungnun bik em em na nei bik chuang lo. Amaherawh chu a hlutna chu a inpekna kha a ni. Chuvangin unaute u, Pathian khawngaihna avang hian, khawngaihna hi Lalpan rem a tih chuan Sunday kan sermon hnuhnung berah sawi ka tum a. Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim Pathian lawmtla ni turin in taksa kha rawn inhlanah ka ngen a che u. Vawiinah hian maw Zoram lam atangin rawngbawltu tha rawn kal thla zel sela in duh chuan Rawngbawltu tha chher turin i awm hun atang khan lo tawngtai sak thin ang che. Chuan Pathianin a hmang zel ang che. Tichuan maw, i sum leh pai te, ral leh mei tur te hmang khan he Kohhran missionary in chawmna tur khatiang hmang khan Lalpa hei hi hmang ve rawh, a ral tho tho dawn. Chuvang chuan Lalpa hei hi i hman ve atan ka rawn pe e, lo ti zel ula. Tin, in vacation te pawh kha Pathian khawngaihna avangin tunah hian hman theiin awm mai rawh u. Record khi a awm a, a pawi lo tur chin kan sawi ang aw. Tunah hian i hna nei ka nia, sorkar hna ka thawk a, ka tan hian lo kal hi a rem lo lutuk a, nidang aiin a rem lo lehzual a, sawi chip hriat lo ila. Amaherawhchu chu kei tehlul NAMCF ah khan I speaker tur khan min rawn bia a, min rawn phone a ni. Pha ila ka aia kal tur an tam, visa nei sa kei ai thusawi thiam zawk pawh an awm tih ka hre reng mai. Amaherawh chu kan tawngtai phawt ang e ka tia, kan hotute kan rawn anga te ka tia tikhan kan han tih khan an tia. A theih ang angin tikhan ka va kal a. Chuan kan hotute ka va biak chuan tihian min ti a ni. Umm, earn leave hi nei alawm. Pungur khuta kal te chu i mihring tak pawhin i i a hlu ve a, bakah chutiang inkhawmpui pawimawh te anih phei chuanin i kal ka duhsak tho che ania, inthlahrung reng reng suh. Amaherawh chu an leave i nei kha i ui em? a ti a, chutah tak chuan hei hi ui lo ve maw, ui lo ve ka tih kha ngai ta a ni. Chuti chiah chuan ka available ta a ni. An leave awmzia chu ka sawi fiah lo mai ang. I chuan tah chiah chuan kha khan min pawt ve a ni. Ka pension a hnai ve tawh a, thil chi hrang hrang amaherawh chu zalen deuha heta rawn ka bawl ve theihna atana kawng awmah khan pal chah ve hret tur ka nei chhe te. Chuan chutah chuan ka available ta a ti hian Kan tlin vang ni miah lovin hei ka naute nen in tawngtaina avangin ti hian hei kan tih chinah chuan Pathian pawhin min awmpuiin ka hria a, tichuan Pathian hman ve theih tur khan Kan rawn inpe a, chu te chu a ni mai. Mizoramah khian maw thuhril thit tu khi maw Presbyterian Kohhranah ringawt pawh khian chu chu denomination pakhat chauh a nia, Speaker khi sawmriat rual an awm. Kei lo hian tam lutuk. Chuan Kohhran dang Baptist unau te Salvation ah te thuhril thiam Pathian mi hman tak tak maw eng emaw zat an la awm bawk. Marawh chu helai lo kal tur hian Pathianin min hmang rawh se ka ti anih chuan ka inpek a ngai, ka kal duh a ngai, ka lo thlen a ngai. Ral atangin ka rawn sawi mai ang a ti thei lo. A hmunah ka lo thlen a ngai. Lal Isua khan van khawpui atangin correspondent in min chhan dam lo. Maw? Online in min chhan dam lo. Amah ngei kha khawvelah hian a lo tum thla a ni. Chu chu Pathianin a hmang ta a, chhandamna a buatsaih ta a ni. Chuvang chuan vawiinah hian unaute u, Paula tawngkam kan hawh ange aw. Unaute u kan ti ve nge, Pathian khawngaihna avang chuan Pathian lawmtlak a hman theih ni turin in taksa kha inhlanah ka ngen a che u, chu chu in rawngbawlna awm reng a ni tih kha point pakhatna atan i kan rawn tarlang duh a. Chutah chuan thil pakhat chauh kha Bible chang kha han tarlan lawk ka nei ka duh ka nei a. Inthawina nung tih tak Pathian hman theih tih tak khi i han sawi lawk ka duh a. Inthawina nung tih khi living sacrifice tihna a nia sap tawngah chuan. Living sacrifice an tih chuanin hemi maicham-ah khan thuthlung hluiah khanin Pathian an biak dawn khan maw helai hi ngaihnawm lutuk a. Pathian chibai an buk dawn reng rengin puithiam hnenah khan ran ran thisen hlan tur beram no emaw an rawn keng a tikhan thu ro emaw parva emaw an rawn keng a tikhanin halral thil hlanah khan an hlan a, kan hriat reng tur chu Pathian hnena nung inthawina nung a nih dawn chuan maw aw ti lawk teh ang. Pathian hnena inthawina nung a nih dawn chuan helamah khan ral a awm a ngai a ni. Chu ral a awm lo chuan khi lamah nung thei lo va, chu tak chu tunah hian Paula'n inthawina nung a tih tak kha a ni. Paula mitthla ah hian thuthlung hluia an inthawi thin dan kha a awm a. Chu inthawina nung chu helai hianin han tarlang lawk ta ilangin a tha awm e. Engtin nge kan tih chuan khi khi ni ta a ni. Abrahama khan i halral thil hlan a hlana khi meiah khian a thil hlan kha a ral vek a. Chutiang chiah chuan Pathianin a tak tak in drama ni lovin a chantir ta a ni. Khi khi a rapthlak ka ti a. Abraham i fapa i hmangaih e, vawiinah hian tlemin ka kal thuk lawk dawn puitling pual deuhin. Abraham i fapa i hmangaih chu fapa a fapa neih chhun kha Isaka kha Maw? Tlang pakhat ka ruatah chuan Haral thil hlanah inthawi nan rawn hlan rawh a ti a. Chu chu an rapthlak zia chu aw ti hian ti lawk ang. A kan sawi sawi ngaihnawm lo mai ang u aw. Sawi ngaihnawm theih lutuk a ni he thil hi. Pa fa in an inzui hei fapa pakhat kei pawh ka nei ve a. Ka hetia ka sawi zawng te hian maw hei Zorema pawh kha a fanu kha han ngaihtuah leh ta se. Tunah phei chuan hei ani chu pakhat chauh a ni kei chu pathum ka nei tawh a Pathian zarah. Tikha amaherawh chu fapa mal ka nei khan han inchhawm ta ila local rawhbuaia te tlangah kal ta ila. Isakan ka pa enteh thing a awm a, khawiah nge Beram chu, khawiah nge kan hlan tura chu? Kei chu khi Abrahama Abrahama khi a fapa hnungah khian a mittui hi tlak zawih zawih ka ring. Mama, nangmah kha ka chhun hlum dawn che han tih kha chu a rap thlak a nia aw. Chu chu inthawina nung awm lo thlen theihna tur a ni ta a ni. A fapa kha a that dawn a nih chu. Amaherawh chu maw living sacrifice a nih chuan Abrahama khan drama a chang lo va, a tak tak in a fapa kha a hlan a ni. Chu tak chu Abrahama Pathianin a hman theihna chhan kha a nia. Rinna pa nih theihna chhan kha a chhun hlum dawn chiah a. Abrahama thinlungah chuan a fapa a thi daih tawh. Engmah kang bang a awm tawh lo. A kang ral vek tawh a, chu a kan ral vek chiah chuan Pathian a lungawi ta a, Abraham! a ti a, a chemte vawnna kha tikhian chunglam atangin rawn chelh ta a. Ka hrethiam ta e, i ral vek. Chuan chuan ka pek belh ve thung ang che, a ti ta a, beram a dang Isaka aiawh turin talh tur beram kha a rawn pe ta a. Hemi scene atang hian Lal Isua hi a chiang lutuk a maw? Isua kha maw a lem lemin min chhandam thiang lo, a thih loh khan living sacrifice a ni thei lo, inthawina nung a ni thei lo. Chuvang chuan nang leh kei pawh hi Pathian mi hman kan duh tak tak chuan a ral vek a ngai. Chu chu inthawina nung a ni. Kang bang a awm chuan khi lamah a nung thei lo. Chuvang chuan a tawngkam hi mawi lutuk a hal ral vek thil hlan an ti a ni. Hal ral thil hlan an ti a ni. Vawiinah hian ngaihtuah ang. Chutiang ang rilru pu rap ngam chuan engtinge Pathianin a fiah dawn che, engchin nge thlahthlam phawt dawn che ka hre lo va. Huai deuhin kal rawh. Pathianin a hmang ang che. Pathian ropui nana hmingin tlangval kan nih lai khan ka theih tawk, kei chu ka theihna a tlem a, in Pathian hi i ka zui ve a. Ngaihzawng chungchangah te, sex chungchangah te, tin incheina chungchang thlengin ṭhing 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 tih zawng zawng pal tlang. Tun thleng hian a nihna takah chuan keini hun lai kha chuanin intipa tan chuan hei stone wash an tih te kha in hria em? Aw hre fe phal lo ang, blue jeans te hi ka ha lo tuan ṭhak. Min an hak khan a pawi ka tihna a ni miah lo. Tunah chuan engmah pawi tawh chuan lo, kan hun lai kha chuan cowboy deuh hlek tih tur a ngaih a nia. Stone wash te phei kha chu hei chah i enge ni i bekang um kawr an ti mai a, bekang um kawr in hre phai maw? Khaki rawng ang hi nia, an uar lutuk ka ti khan Kung Fu Shu nen, Bruce Lee a fu ti nen ti kha chuan bawi deuh tha a han tih kha. Kha ti lai khanin Bible nena kal kha maw a har sacrifice kha ngai lutuk a. Tin, a hminga ngaihzawm zawng neih ve a vawi khat tal han inchuk ve loh te kha channa nasa lutuk hi a ni ve nia aw, an hrethiam tawp. Mahse maw, Pathian ropui nan kan nu nen khian kan ingaizawng ve a, mahse vawi khat pawh inchibai pahin ka kheuh lo. Tak tak chu chu Pathianin min hriatpui. Ka sawi tum chu nia a sawi loh tur tur te ka sawi ta zuah zuah a, lo hre palh ang tih chu la awm khawp mai. Ai ka sawi tum chu maw khang sacrifice a kha, sacrification a kha i inthawi nan keimah chuan kha kha ka chhuan lam ve i Pathian khawngaihna vek a nia, engemaw keimah nia lamah chhe te sawi ve tur a awm a nih chuan ka inphal theih chin dan kha kei chu nep lutuk a, khai khan nangni chu ropui kei chu dollar chu ti za chu ka chan in tih phei chuan e Kang ral a tam poh leh khi lamah a nung nasa mai dawn. Chuvang chuanin i Abrahama i scene kha maw drama ni lo, Isaka kha a that tak tak. Chuan proof a nih chiah khan Pathianin a kut a rawn chelh a ni. Hetiang anga Pathian duh loh zawng kan tih dawn ai chuan kan inthen ang. I thinlunga thih thak thlenga Pathian i nghah chuan a aia tha peng che. Amah vek pawh kha a pe thei bawk che tih hi kei chu ka pawm dan a ni kum khua. Pathian ropui nan sawi tur ka nei ve nual a, amaherawh chu ti tih na ah lo chuan ka sawi tawh lo ang. Mi kha min mengin min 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 bawl tawhin ka hria, ka in min on deuh tlat ka sawi tawh dawn lo. Mahse Pathian a ropui tih erawh chu min hriatpui rawh u. Chu chu hei ka nau ah te te ah te ah te hei kan pastor te leh rawngbawltu tuna kan OB ho ah te rawngbawltu senior ah pawh hian eng emawni chu a awm vek tih hi a chiang. Chu mi pal tlang hnuah chuan Pathianin min hmang chauh tih hi hriat tur. Chuvang chuan vawiinah hian Kraws maichama inhal ral turin, kang ral turin maw Lalpa ka lo kal nangmah bel turin bualin silin min tleng lei thisen hluluang kha an ti a, Ral vek maw Lalpa an na hle dawn a he ka thil tih tum hi mahse nang hi ka thlang tlat che a ni kan ti a. Chutiang anga Pathian hman tura mi a inpek chuan chung lam kut hi a rang lutuk min pui turin a rawn chhuk thla ngei ngei. Fiahna, harsatna, hlan ral tur khawvel thil mahni tum tawk te te ah kan nei vek hemi tawk lo hi tumah an awm lo. I hma awm kha lian lutukin ngai bik suh. Midangin an pal tlang tawh a nih kha. Chuvang chuan Abrahama sin hi ngun takin ngaihtuah la, an an pa fa sin kha turu a ram thlak lutuk. Mahse khami kha a len em avangin vawiinah hian Juda Juda hnam ropui hian kan pu Abrahama an ti reng. Hei man ka sawi fovin ka hria. I an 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 hnama ropui ka ti em em chu Bible a an ramri leh an hnam Pathianin a a promise a hi maw promise land i ram tiam tih takah hian an ring tawp mai nen ni chu maw tuna an ram te khu i an pawm hleinem extend an tum ngar ngar na chhan khu maw Palestinian ho i awmna tuna i nge ni i Gaza mai ni lovin i Golan Height an tih te khung eng emaw zawng zawng neih vek an tumna khu maw eng dang an inhlenem Bible thuthlung hluia Pathianin an pu Abrahama a pek niin chin khu chu an hauh tlat a ni. Hei hi kan kan ram chauh ala kan ram hei chauh hi kan ram ala ni lo. Kan pu Abrahama atanga Lalpa min pek chu Euphrates leh Jordan lui inkar hian an ti rep rep mai a. Chu chu chumi Israel tir Israel tu chu Abrahama inhlanna khi a ni. Chuvang chuan Pathian hman ni tur hian kal tlang nei ngai. Hei hi kan hre reng dawn nia. Hei thalai te tan phei chuan in hma hian a tam dawn lutuk a, marawh chu a hrehawm a, a uiawm a, a harsat poh leh Pathianin a hmang nasa dawn cheu tih hi hriat tur. Chuvang chuan talent nei tam chuan fiahna in pal tlang tam dawn. Chuvang chuan vawiinah hian ring rawh u, Pathian hi ring rawh u, Pathian hi i ring ang u tih kha kan sawi duh a ni. Awle point khatah kan rei ta mah mah a. I tunah hian Pathian hman ni tur hian tikhan pakhatna chu step khatna kha kha a nia. A pahnihnaah chuanin nun rem dik a ngai a ni. Nun hi rem dik a ngai a ni maw? Dah hmasak tur dah hmasak loh chuan nun hi a buai nuai mai a, mi tam tak nun chu sakawr hma a tawlai lir dah ang hian a awm a, chu chu an buai phah em em a ni. Khi khi in hmu em? Rem dik loh a ni. Lo buai suh u, ka off a nih kha. Battery tha vek. Hetah hian ka hmui bulah microphone a awm a, current a awm a, khi lama atangin control engkim a tha vek. Amaherawh chu rem dik loh helai switch pakhat hete tih zeuh. Aw, an bu nghat nghat mai, Mami te pawh ka lawm. In hrethiam. A chhan chu maw? Pathianin min hmangaih chuan Pathian hman nih pawh kan duh. Duh leh duh hi kan inpel suau suau mai a ni. Maw, rem dik loh vang a nia. Khi, en ro le, sakawr a awm, tawlaili tha deuh a awm. Amaherawh chu a setting khi dik lo ni. Chu chu sapho thufing pakhat a nia, sakawr hma tawlai lir dah ang an tih hi hian thil dik lo lutuk sawi na a ni. Sakawr chuan maw? Sakawr chuan ngaru i sakawr kha khawiah nge awm tur a nih? Sakawr hi khawiah nge awm ang? A front ah nge back side ah? Aw, sakawr khi a hma a awm ang. Tiro, tawlailir khi a hnungah a awm ang. Kan sakawr chu mi chak Pathian a ni. Keini hi a hnuh turte kan nia hnungah kan awm ang. Kan hrethiam em? Chumi awmzia chu dah hmasak tur dah hmasak. Chutiang anga mihring nun hi a kal chuan a ri zaih mai a ni. Maw? Kan hrethiam em? Khiti khian a mawi asin. Khiti khi chuan a dik zaih mai a ni. Sakawr a awm, a mamawhtu mihring a awm, Tawlai lir a awm bawk, a inset dik lak loh a maw a hmuhnawm em em a ni. Mihring nun hi Pathian nena len dawn hian a hmuhnawm em em a ni. Pathian a ngaihsak loh chuan hmel tha hle mah se, pian nalh hle mah se, zei hle mah se, mahse hi a awm thin a, a hmuhnawm tluan tling thei lo a ni. Chuvang chuan i a thil pakhat chauh helaiah hian a slide i helai rawn tih lan deuh vu kha ka hreh deuh tawh a, hlui deuh tawh bawk sia. I Justin Bieber a kha i hre em? Aw aw an hre an van hre nasa em em. Ngate ka lo paih daih le ka inthlahrung vel a. Justin Bieber a bialnu hmasa zaithiam deuh kha i hre em? Aw aw an va hre Selena Gomez tiraw? Justin Bieber a chanchin tawite ka hrilh ang che u. Amah kha eng hnam nge kha? Canadian tiraw? Aw Canadian a nia. Chuan Canadian a nia an a nu a nu in pasal tel lo a pawm a nia. Chuan kum sawm chuang awr a nih khan a zai kha YouTube ah hianin tih a nu khan a upload mai mai a ni tlem te hi. Chu chu US atang khianin music promote tu tha deuh mai hian a aw kha lo ngaithla fuh a, a hming chu Scooter Braun a nia. Chuan chu chuan an an ngaithla kha i he a tia aw kha duh ta tlat mai a zawng chhuak ta a. Chuan Canada ah han kal a, a vawi khat han kalnaah chuanin a nu khan a phal lo a ni, USA lak thlak a tum a, a phal lo a ni. Mahse, Scooter Braun-a khan a i tlat mai chuvang chuan a han kal nawn leh a. Kristian tha lutuk a nia, a nu khan a phal lohna chhan chu eng dang ni lovin Scooter Braun-a kha Juda pa a nia, a promote tu tura kha i a zai zirtir tu tur nge ni tih lar tum tu a kha. Chuan Kristianna atang khan a khaw lo ang ti hlau a, chuti khawp chuan a nu hianin a enkawl nasa ve a ni, Bieber a hi maw? Ka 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 hriat reng chu chuan a rawn lar ta ni tawi zawngin a rawn lar chho ta kha Justin Bieber a nuna ngaihnawm ka tih ve em em chu khawvel hi a tan hian a par vul lutuk a turu a lar bawk sia turu English lo a sak pawh khan a lar zel turu. Despacito kha kan hre em? Aw pa ki kha Mizoram ah pawh Pasito Pasito an ti sup sup mai ni. I kha kha enga ti nge kan tih chuanin i a lar tawp. Mahse kan hriat reng tur chu Justin Bieber a chanchin kha lo chhiar lo chhiar ula Isua a hlat apiangin a nun a buai ziah. A buai tak tak chuan Selena nen pawh khanin biakinn ah an kal thin. Bible study class ah te pastor ngainat bik kha a nei a. Tikhanin kohhran ah an va kal a, tikhan hlim tak khan vawi khat phei chu Selena Gomez hian hetiang ang reng reng a nun hlimna hi ka la nei ngai lo tiin a innei mai dawn an tih lai maw an tih lai khan tikhan chang dang an kan a. Chuan khawvel kha thlahlel ve sia, khawvel lamah an kal leh a, mahni deuh lawk pawh khan a hmuai sawi tlat kha tiraw tikhan. Ni e, zaithiam eng ang pawh ni se hmu a sawi tawh chuan awmzia hi nei lo reng reng. Tihianin a side lehlam kha a dik ta lo va, khatah te khan Pathian bawk lo chu tluk lutna tur a hre lo, a nunah khan nung nung a awm ve lak lo tawh a. Ka sawi tum chu eng anga mi lar, mi ropui, mi hausa sum a ngah lutuk. Mahse Pathian nena nun a rem dik loh chuan a buai reng, hnathawh a ngai lo. Pawisa ngah tawk a, amaherawh chu maw a nun a rem dik loh chuan a hmuhnawm thei lo va, a buai reng mai ni. Dik tak chuan vawiinah hian heng hi hria ila ka duh khawp a ni. Kan nun hi kan rem dik a ngai. Dah hmasak tur i dah hmasa ang u. Lalpa i thu ni rawh se. I thu ni se ka zui ang che i ti ang. Chu chu thalai ho, tleirawl ho Naupang te khan in ti tlat dawn nia, in tawngtai anga maw, min hruaina ah chuan ka kal ang maw? Amah chu ka rin avangin Kalvari ah chuan a thi a, ka tan a thi tih ka hria a, chhun zanin Isua'n min hruai ang, kawng tluanin min hruai ang, a mawi Isua hnunga kal hi chuan e kan inchhuih ngai lo, kawng min hruai sak a, A eng thin. Thim deuh mup a awm pawn khi lam khian min hruai thei tlat zel. Chuvang chuan vawiinah hianin Pathian hman ni tura a chakna rinchhan tura pawimawh ber chu nun rem dik khi a ni. Minute 15 vel ka hmang zo lo mai ang, khimi khi tihtawp nan kan hmang anga chaw eina hun kha dar khat atan leh turin i kan inbuatsaih anga. I Zorem englo kha min hruaina chuan ka kal ang tih kha kan sa thei ngem Pu Marem. Umm chhun zanin Isuan min hruai ang tih kha kan thiam em? Kawng tluanin ama aw kha kha sa ila a tha awm e. Chuan umm Min hruaina ah chuan ka kal ang, amah chu ka rin avangin sakawr hma tawlai lir dah, tawlai lir hma a sakawr dah kha kha hre rengin tunah hian min pul tu hi keimahni zawk hian i Lal Isua hi Bible hi keimahni zawk hian kan hnuk hian a ang deuh a tiro, kan duh zawng hian kan kalpui deuh a ang tlat thin a. Chuvang chuanin Bible Pathian thu hi hmaah kan dah anga, Lal Isua hi hmaah kan dah anga, eng aw ru lawk? Eng lo kha i hre ngai em? WWJD kha aw eng tina nge kha? What would Jesus do? Aw WWJD kan thil tawn apiang hi Isua ni Isua ni se engtin nge a ti ang? Maw? Chu nichinah khan zu chungchang te, tin sex chungchang te, thil hrang hrangah khan Isua ni se engtin nge tiang WWJD tih te kha hre reng ila. Tichuan, min hruainaah chuan ka kal ang. Chhun zanin Isua'n min hruai ang. Aw, a thupekah ka lawm a, a kut chaka min kaih ka chak. I ti ve thei ang em? I rawn tel ve eng a? Aw. Aw, Zusaki pawh khan ti sela min han hruai deuh sela a tha ange. Chuan hemi kan sak zawhah hian umm kan inngahna tur kha Pathian thu kan chhiar anga chuan Pudinga ah hei kan vawiin chu kan kum upa te pahnih hi rilru an awm a, Pudinga tawngtai turin ka sawm ve thung anga kan hun tan nan. I kan chhunzawm zel dawn a, chawhma khan point pahnih kan sawi a, kan la hre reng em aw, Pathian hman theih ni turin pakhatnaah chuanin availability hman theih a awm inhlan kha ngai a ni kan tia, chuan pahnihnaah chuanin rem dik setting a dik loh chuan tha deuh awm khawm pawh hian awmzia nei lo a ni, khawl tha pui pui a awm a, a rem dik loh chuan a kal thei chuang lo va. Chuvang chuanin Pathian dah hmasa ila Pathianin min hmang mai a ni kan ti a. Chuan a pathumna hi mihring lam inbuatsaihna pawimawh zia ka sawi dawn a. Chu chu i point khat hi chawhnu pum kan bei dawn a ni. Tlemin a rei deuh hlek ang i kha kha kan rilru a lo awm ta se la. A rei deuh hlek ang kan tih awmzia chu chawhma lam ai khan point pakhat sawi chhung hi a rei dawn avangin point pakhat khi tikhianin kan han dah tawp mai a ni. Korinth thawn khat bungkua chang 25 atanga chang 27 khi inchhiar rual teh ang le. Tin, intihsiaknaah te chuan a bei ṭal ṭal apiang chu engkimah an insum ṭhin a ni. Anni zawngin lal lukhum chhe thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan lal lukhum chhe thei lo hmu turin. Chutichuan tiamchin lam panin ka tlan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk thin a, chuvang chuan ka taksa ka ti chhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh a ni. I hei hi kan han sawi uar dawn a ni. Chawhma lamah point hnih kan zo va, chawhnuah point pakhat hi kan sawi dawn a. Pu Dinga, Malsawma dil turin sawm ila han tawngtai sela kan bul tan nan Chuan kan sawi zui dawn nia. Kohhran hovin kan hriat reng tur chu kan Bible ah hian zirtirna tluangtlam dik kawngpui hi a awm a, a pen hleh kha Pathian thu nih tho rualin kan kalpui nasat lutuk chuan a dik lovah kan kal thin a ni. Chu chu Kohhran ṭiak tir aṭangin vawiin thleng hian kan hmu a, chuvang chuan a in balance A inbuk tawk khi pawimawh khawp mai a, chuvang chuan vawiinah hianin pathumnaah hian inbuatsaihna Lalpa hman tlak ni turin inbuatsaihna ka rawn sawi dawn a. Bible-ah hian Thuthlung Tharah hian thlarau mi ber thlang chhuak dawn ila, pakhatna a kan dah loh pawhin top three-a tling ngei ngei tur chu tihkoh pawla a ni a. A chhan chu ani hi mithiam a nih bakah a thiamna zawng zawng hnawm hne ngai vek khawpa Isua hmu chiang a nia. Tin, hemi a thlarau kan tih mai Mizovin i thlarau chan thukah pawh hian van chhawng hnihna, chhawng thumna thlengin ka lawn a tia. Chuti khawpa inlarna deuh reuh te pawh hmu tawh a nia Paula hi. Chuan kan hriat reng tur chu vawiinah hian Pathian hman a nih theihna tur atana a inbuatsaih dan tuna a testimony khi pawimawh lutuk a. Ngaihnawm ka ti em em phei chu hemi bakah hian hetah hian intihsiakna ah te chuan a bei ṭal ṭal apiangin engkimah an insum a, chung ho chu lal lukhum chhe thei hmu tur an nia hetia khawvel sport an sawi phawt a, chuan ani chu lal lukhum chhe thei lo hmu tura bei a nih thu an sawi leh te te a, chuan a goal a a tum a va thlenna tum a va thlen tumna leh a lal lukhum ṭhat lutuk zawk zia an sawi khan Khawvel mite mah heti taka an be nih chuan chu lal lukhum chhe thei lo hmu tur chuan kei pawh hi ka tlan ṭal ṭal tiam chin lam pan khan ka tlan ngat ngat a, ka tlanna ah chuan boruak ka hetia thusawi a eng emaw i a thlarau kan tih ang chi hetia sawi ringawt lo hian kan sawi zau deuh nih chu engtinge tih kha Boruak chauh hnek lovin keimah hi ka inhnek thin a ni, a ti a ni. Chu chu hnek tih a sawi awmzia chu a rawn sawi zui leh a, chuvangin ka taksa chu ka ti chhel a, ka thuhnuaiah hian ka dah tawh. A tunlai chu ka la fuh deuh a, i eng emaw atang khan pawimawh ka ti em em. Tunah hian Upa Ngura hi rawngbâwl turin Buatsaih sawmin beisei ula, physically a ka fit loh chuan a theih loh. Tunah hian USA rawn thleng tawh ila ka dam loh tlat chuan ti ngaihna a awm lo. Tin, tunah te hian ka fit loh lutuk chuan entir nan ti hian ti ila unau te u, vawiin ah inṭhahnem ka ngai em em a ni. Pathian tan ṭhi tawp in lo chhuah zel dawn nia. Ti ila khan in rilru chu minute nga vel an khawi anga maw? E kan speaker chu van khawngaih thlak in teng a. Ti khan darkar khat dawn ka sawi chuan ngai a in eng a a va han nep mai mai. A tlin lo a ni hei sawm tawh lo vang in ti nghal ang. Kan hrethiam em? Kan hrethiam em? Chumi a nih avang chuan Tirhkoh Paula khan a rawngbâwl hna hlen turin a taksa kha a ti chhel a. Ei leh in a insum a, tin Paula kha maw a rau in ti viau na a kan sawi lawk ang a, hling te kha a taksa khan a nei a ni, a pe a ni. Kha vang te khan inbuatsaih ngai nasa lutuk a, hling a tih kha hrisel lohna a nei a, a then chuan a mit a nih te an ring a. Chuan chumi mila kian sak tur chuan Pathian hnenah vawi thum ka dil a teh a tia, Lalpan rem a tih chuan Pathian ni lamah te kan la sawi chhun zawm ang a. Chutiang chuan Paula khan theihtawp chhuahin Pathian hmanrua nih theihna tur atan khan a inbuatsaih a. Chuvang chuan Lalpa min hmang rawh kan tih hian Pathian ka ring alawm tih leh mahni inbuatsaihna a kal kawp loh chuan Pathianin min hmang thei lo. Kan hrethiam. Chuvang chuan hei hi ka chah ngawih ngawih duh cheu a ni. Tunah hian entin an rin a thlai chi te kan tia, Pathian rin te kan tia, thil chi hrang hrang kan han ti chho va. A tha vek, amaherawh chu pawimawh em em chu keimah hi chu living sacrifice kan sawi tak chawhma mi i Pathian tan hian ka available em, ka inrem dik em kan han ti anga, chutah chuan tih tur pawimawh em em kan nei chu Pathian tan ka inbuatsaih ang. Hei William Carey, khawvela missionary ropui em em mai, India ram thim lai Bengali an hre an hre chuang lo bawk a, Bengali phakar ah sorry an ti kei chuan ka ti ve lo ang ti mai ang. Khatiang ang Kolkata khawpui bulah hmun an rawn nei a tiro Serampore College a din dawn a, William Carey a turu zia chu maw? A nupui a thi a, a a a, chuan no no, a fapa a thi a, tumah tanpui tu awm lo a, amah in a fapa thlan a lai nia aw. Tikhian Kolkata ram lum lutuk ah tikhan an inphum a, Bengali tawng a zir a, tikhan khi college lo chhuahna atana man a pek khi a rapthlak lutuk a. Chuta William Carey-a thusawi khawvel zawng zawngin a kan hriat chu Expect great thing from God, attempt great thing for God tih khi a ni. Chumi awmzia chu Pathian tan thil ropui tak i tih dawn chuan maw? Pathian tan thil ropui tak i beisei a nih chuan Pathian tan thil ropui tak tih tum ang che a ti a ni. Pathian hnena thil ropui i expect chuan Pathian tan thil ropui tih hi tum ang che. Hei hi pawimawh lutuk ka chumi ti hlawhtling tur chuan inbuatsaih ang che. Thalaitu he ram ropuiah hian ram zauh turin chhuan generation lo awm leh turah hian in nu leh pa te chu mual an liam ang a. Hetah hian he kohhran a din reng theihna tur atan hian vawiinah hian inbuatsaih ang chu. Mentally in, spiritually in, physically a in fit theihna turin in inbuatsaih ang. Chumi a nih avang chuan vawiin chawhnuah hian Pathian mi hman tak tak te ho chanchin kha han sawi lawk ka duh a. Pakhatnaah chuan Nova khi rinna in Nova'n lawng a tuk a, a lawng tuk dan tur ruhrel fel takin a duang hmasa vek a. Awm rawh se tia awm tawp lo. Chuan Genesis bung nga chang 15 atang kan hmu a, a dung tawng 30, a vang tawng 50, a san lam tawng 30, chhawng thum a nih dan tur te, tukverh leh kawngka inhawn dan tur zawng zawng, chawlak khawlna tur zawng zawng, ran awmna tur zawng zawng kha mi nge ni architectural design zawng zawng kha Pathianin a hriattir a, chumi lo ti hlawhtling tur chuan Nova kha a inbuatsaih ngat ngat a, kum za zet lawng tuk turin Nova kha a inbuatsaih a, chumi hnuah chuan tihan chhandamna lawng kha a buatsaih ta a ni. Chuan chutah chuan an him ta a ni. I chhungkuain himna turin, khawvel sual tuipuiina a len pil lohna tur chein, thlarau inpeih mahse taksa tak rilru pawha Pathian puih theih tura i inbuatsaih a ngai a ni. Chu chu pawimawh lutuk a ni. Khitiang ang thil ropui ti tura Nova inpekna hi behind the scene kan ti mai a, Bible pawn a tlem chu ziak a, amah erawh chu ngaihtuah ula turu lutuk a. A America ram kal manah Nova lawng a tak tak ang thei ber tura Kentucky a an englo khu in hmu tawhin ka ring a, ka va tlawh ve kha hlawk hi kan ti em em khawp a, fiamthuin ka sawi Zoram lama ka haw leh pawhin engatinge ka nu leh pa khan ka hming bulah hian Nova min lo tih loh te ka ti rum rum a ni, Nova Ngura te kha han nei la te ka ti hial a. A chhan chu ka ngaihsan em em na chu i Nova kha vawi khat chiah lawng tuk turin hriat tirna a dawng a, information kha vawi khat a dawng a. Retreat a nei lova, Zoram lam atangin zaithiam pawh an sawm ve lova, maw a in revive na tur chance kha a awm lo reng reng a. Chuan a vawi khat hriat kha a awih ngar ngar a, khami ti hlawhtling tur khan Nova hi A inbuatsaih ngar ngar mai a, aw, a a lawng chauh thlalak kha ka lo nei lo va, ka hmel a lang ve dawn a, duh leh lo en lo mai rawh u, ka inthlahrung ang reng lutuk a, kan lantir lawk teh ang. Khi khi a measurement i khi mi a dimension zawng zawng khi i Bible a mi ang teuh ber kha a ni e an tia, chhawng thum a nia, a chhungah khan in va lut in ka ring a, pui hi kan ti em em khawp a, mithiam ram ropui nge nge maw buaithlak ka tih chu ran chi hrang hrang an chawi na tur dah khawm te kha a rap thlak lutuk a ti ro. Tikhan ran chian Nova te kha tikhan thu an lo sawi tir a tikhan aw a chuan ka rilru khawih ber chu hei hi a ni. Ka sawi fo va, Nova interview tih awmna room kha kha mi i film an lo chhuah kha, kha kha khawngaih takin hetah hianin i i i en ngei ula kan duh a rawn tlawh zawng zawng hi hun in nei em an ti e en ang en ang kan tia kan va en a, chu taka thinlung khawih chu tunah pawh khian Aizawl KTP branch pakhatin a CD ka lei kha an haw a, Mizo tawngin dah dan ngaihtuah teh u ka tia an rawn tipuitlin ang em ka hre lo va, chuta Nova Interview ah nih hmel si, dik hmel si Bible in a a sawi chiah lo. Nula tlangval inti changkang tak tak pahnih hian lo kal a tian camera nen hian chuan Nova lawng tuk kha an rawn interview a ni. Chutah chuan logically enge ni eh eng emaw ni thei hmel tak tak kha khan zawhna an raise a, zawhna an zawt a ni. A nih leh Pu No, tunah hian khawvel chim vek tur gravity, gravitation heng awm dan ngaihtuah te hianin tui chim thei hi i ring reng reng em ni? An han ti, an hnial dang chiang thei nia Noah kha maw? An hnial dang chiang thei a nia. Vawi khat mah khawvelah la thleng ngai lo va hei hi i awi em ni? Engtin nge nih thei ang an tia, scientific deuh te khan tikhan an han zawt a, Noah khan a chhang hlei thei lo. Amaherawh chu pui ka tih chu Mizo ni ta sia tih dan nia ka chu nia, mahse Lalpan tuk ruh tuk rawh min tia ka tuk tawp. A rinna ngheh zia kha ka ngaihtuah a, chuan maw a thawk mawlh mawlh mai a tikhan umm a nih leh tuna i lawng tukna hi tui finriat a hla bawk sia. Tui rawn chim turin khami lawng hetia awm tur khan tui kamah te tal nga tinge luipui kamah te tal i tuk loh tikhanin mihring atanga maw thil a thlak a tih dan khan han sawi thin a, a tan chhan ngaihna a awm lo. Amaherawh chu Pathianin ti rawh min tia ka ti a ni a tia taima em em khan Nova khan a tuk ngar ngar mai a tikhan an rawn tihbuai an tum thin a tikhan maw a thawk rim em em mai a. Chutiang ang avang chuan Maw? Dam chhung tawite ah hian hei hi a pawimawh ber, Isua nei tawh em inchhungkua in dam em muanna i chan theih nan nang leh i chhungte chu chhandamna lawngah hruai lut hram rawh ti tur te hian thawh a ngai, tih a ngai. Pathian malsawmna dawng tur hian keimahni lam atang hian tih a ngai tih kha a ka duh tawk deuh mai ang. Chuan Davida hi a ropui em em mai a, Davida chanchinna vawiinah hian zir chhuah ka duh. Kan rilru a awm sela ka tih chu. Davida chuan Filistia chu mi chu virvawm leh lungin a ngam a, ai chhiar teh ang khi khi nghe nghe a lawk. Davida ropui zia kan hmu a, helai hianin an inbei ta a ni turu. An inbei ta kha a nia, inchhiar teh ang. Chutichuan Davida chuan Filistia mi chu virvawm leh lungin a ngam a, Filistia mi chu a vawm a, a that ta a. Davida chuan khandaiin a khandai a keng hauh lo va, Aw tawk e. Virvawm leh lung kha Pathianin hriak a thih a ni. In pawm em? Kei pawn ka pawm. Ka sawi nasa thin. Ka tlangval deuh lai phei chuan, thalai zingah phei chuan, invenna hlaipui Goliatha in khi a keng phaw kha maw tikhan Davidan a chaldar a tia rawn vawm khan Pathian chuan kha kha vir vawm kha tuh chuan entin emaw hruai kawi anga Goliatha chaldar ah tak khan a fuh tir thei tih hi ka pawm thlap. Amah erawh chu Pathian mi hman Davida Pathian mi hman ni tura Pathianin a virvawm mal a sawm a maw? A lung mal a sawm a, hriak a thih a, Filistia mi Goliatha palian lutuk a hneh theihna tur atana Davida inbuatsaihna Pathian hman a nihna tur lam hi ka lo ngaihtuah ngai mang reng reng lo va. Amaherawh chu a lo turu em a ni tih hi Bible-ah khan a inziak a, kan sawi lar lo va, vawiinah hian rawn sawi lar ka tum a ni. Thalaite u, Pathian hman ni turin in tat hriam ru. Nu leh pa te u, Pathian hman ni turin in tat hriam ru. Ka sawi ang khan Pathian hman tih hi chu maw a thuhriltute hi chu ral lukhum chhah ber kan ni bik lo tawp ang. Pathian min hman theih dan kha inngaihtuah ru, chumi atan chuan inbuatsaih ru. Thawhlawm hmanga Pathian chibai buka Pathian ram zauh turna talent dawngin awm chuan bei tang tang ru, thawk rim ro. Zai tur a ni emaw, thil danga Pathianin talent a pek in nih chuan khami ti hlawhtling ku chuan ti tang tang rawh u. Tukinah Billy Graham kan sawi a, nia kan kan sawi lo thei lo va, a tira Pathianin a A buatsaih dan hi a te asin. A duh ve sia thusawi zir te hian ramhnuaiah khawvela thuhriltu ropui khan maw thing te kha mihring anga chantir khan ti khan a va ti thin maw chutiang chuan an lo be sin. Davida thlir lawk ang aw i Goliatha a hneh theihna chhan khi enge kan tih chuan khi khi kan chhiar rual ang. pui ka ti tawp. Bible ah hian a lo inziak chiang lutuk mai a, inchhiar teh ang le. Samuela bu bu khatna bung 17 chang 32 atangin, Tin, Davida chuan ti ang le. Tin, Davida chuan Saula hnenah, Amah avang chuan tuma rilru zam suh se. Chu Filistia mi chu ka va bei ange, a ti a. Tin, Saula chuan Davida hnenah, Lawk! Khatiang ang milian hneh tur khan tumah an ding ngam lo. Naupang khan a story kha in hre vek tho ang kan sawi fiah lawk ange. An an a palian sia Goliatha khan a rawn vau thin a ni ral lehlamah Israel ho kha. Rawn inthlang chhuak ula in aiawh kei hian ka lo beng a ka hneh chuan in bawiah kan awm ang kan vai hian a ni lo. Ka hneh chuan in kan bawiah in awm ang. Tin min hneh chuan In bawiah kan awm ve thung ang, kan rawn inpe vek ang ti au lung lung mai a Goliatha kha maw? Chuan an khur a ni, a palian sia. Tuman bei ngam an awm lo, amaherawh chu Davida lo kal a, a u te chaw a rawn pe a indona ah. Chutia a u te chaw pe a lo kal lai chu Goliatha rawn chet lai nen a innang a. Tah chuan ngaw helai hi sawi lawk, physically hemi taksa chauh ni lovin i mental fitness pawh an pawimawh zia sawina chu an pawimawh zia chu helai hian kan tarlang lawk ang a, heti hian a ti a ni. Nangni Saula leh chhiahhlawh te u, a rawn ti a rawn au lung lung mai a. Helai hianin mind game a tel a, tunlai tawngin Mind game kan tih awmzia chu Saula leh a chhiahhlawh nia inhre ho kha chu an hlau an khur vek Israel sipai ho kha. Amor chu Davida palian lo te, tleirawl te kha a u te chawpe kha te Philistia i Goliatha rawn au an hriat khan a a thusawi kha a mak chu a a a nge ni a mentally a Davida fit zia chu maw ti hian a ti. Nangni Saula leh chhiahhlawh te u, a danglamna lo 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 ngaihtuah lawk ru aw, a tih lai khan saw saw tu nge a? An ti a, Goliatha nih saw, Ehe, a va mak ve, ka bei dawn a ni, i enge ni, Israel te Pathian maw sipai te a cho vei a maw? Pathian sipai te a cho vei a, a ti a. Khawvel hian Saula sipai nia inhriat tir tumin a rawn bei a, Jehova sipai an ni tih intheih ngilin an awm a, chuvang chuan hlauin an khur a ni. Kan hrethiam em? Chu chu mind game kan tih awmzia chu Philistia mi Goliatha khanin Saula leh a kitte angin a hmuh tir tlat a chuan an thla phang a ni. Lo haw su aw. MCI hi Pastor Thawng Pastor Thawnga ho te anga in hmu tlat ho kha chu in buai fo ang. Palian lutuk bik si lo a. Maw? Chairman Pu Vulte ho te ang vela kan inhmuh chuan Tunah te hian India ramah hian Kristian kan tlem a ni aw, hei tunah hian politics a inlum let a, bjp in sorkar nan han siam leh dawn a nih hmel a, amaherawh chu a dal deuh dawn tawh a tikhan kohhran kan tawngtai a, chang chuan kan han in en thin a, tlem hian kan in han inhre khawp a, kan thla phang deuh a, amaherawh chu tunah khian eng tin tin emaw kan mamawh tawk turin Pathian chuan chung lamin hna rawn thawk zel dawn niin a lang a, coalition government te pawh awm dawn nih hmel a, eng pawh ni sela, khatiang deuh hlek khan India ramah palian pui mai tikhan a rawn au a. Kan thla phang lek lek thin a ni. Lal Davida ropui zia chu maw a hret fuh tlat entinge tih Pathian nung sipai te a cho vei a. Sawl a chhiahhlawh in ngaizawng an khur. Pathian nung sipai erawh chu a rawn ding chhuak dawn. Pathian hman ni tur hian khawvelah hian maw he rilru dik khi kan put loh chuan kan dawih fo ang. Chuvangin vawiinah hian Pathian nung sipai kan nih hi. Hallelujah. True. Chu chu vawiinah hian i zir chhuak lawk ila chuan kan sawi ange a rei tawh lo vang. I chhiar chhunzawm leh ang le. I khilai khi kan sawi lawk duh chu Davida hnenah, Saula chuan Davida hnenah ti tang hian inti leh teh ang. Nang zawng chu Filistia mi bei tur chuan i kal thei em lo vange, tleirawl chauh i la ni si a. Ani zawng a tleirawl tilh ata indo mi a ni si a, a ti a. Huphurhawm lutuk chhiar chhunzawm ang. Tin, Davida chuan Saula hnenah a sen khi pawimawh i chhiahhlawh ka veng thin a, sakei bak nei emaw, savawm emaw a lo kal a, beram rual zing ata beram no a lak te hian ka um a, ka bei a, a ka ata ka chhan chhuak thin asin. Tin, mi bei tura a lo thawh te hian a bak hmulah ka man a, ka bei a, ka tihlum thin a ni. Le, khi khi Davida fitness a nih khi. Mu mai mai, a, ka kan ti deuh hrep teh ang, min lo hrethiam ru. Football, footballer ropui ni tur hian mu mai mai exercise la peih lo. Thawh dawna tho si len vawi thum pet thak thak a tlan lut ve ringawt hian an pet goal in reng em. Pathianin min pui kan tih hi a dik lutuk. Hetah hian min ngaithla leh tur zawng zawng ten lo hre ru Mizoram mipui kan tam mah mai thei entu tur nakinah kan ram a chanchin tha A lo darh zau a, midang hnena kan puan darh theihna tur leh thalai rual Pathian tana hman kan tam theihna turin Pathian tana inbuatsaih peih Pathianin a rawn thur dawn. Chu chu vawiinah hian zaithiam pawh an nia, thusawi tur pawh an nia, tin Pathian tana thawhlawm pe tura thawk rim peih te hi an hausa dawn te ka ti ang. A pawi lo ang chu maw? Mi insum thei te hi Pathian tan rawng an bawl rei dawn. Billy Graham sawi leh lawk ang, a inning tawh em? Kum 60 chuang dak nei miah lovin kum 90 pakua Mizo chu nise kum za kan ti leh tral pek ang. A birthday a thleng lo chiah a November a piang kha February ah thi a, a kum zana a ni tawh a mahse 99 tih a ni a thlanah. Vawiinah hian chutiang ang khawpa tlo a rawngbâwl tur chuan maw insum a ngai a, physically a fit a ngai a, mentally a fit a ngai a, chanchin tha nge ni pengah a buai lo va, Kross thuchah laimuah tikhan a champion pui a, khawvel hian mahnia ka sawi tawh kha Lal thlarau bo maw nuai 32 Isua hnenah a hruai a ni, rapthlak. Mizo khian kan daih lo rapthlak lutuk. Mizo khi tunah khian nuai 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 sawm awr kan nia. Mizoram mipui zawng zawng let thum chuang khi Billy Graham-a khan Cross bulah thlarau bo a hruai asin. Khami tur atan khan maw Bible a chhiar tam zia te, a tawngtai tam zia te, Tin, an sawi dan phei chuanin a car hnungah hian a nupui tel lovin hmeichhia a tuan a thutpui duh lo an ti tar upa lam a nih thleng khan chuti khawp a inveng thin. Pathian tana hman tlang ni tura inserh hrang bungbel thianghlim kha Pathianin a hmang a ni. Chu chu modern nge ni evangelist ropui ber an tih kha a nih avangin Bible a mite pawh kha sawi tur an tam lutuk a, Bible kan sawi nasa a, kan tarlang lawk a. Tunah hian ka sawi duh chu maw, Davida i a lang lo phenah khan maw a lo fit lutuk a. Bible ah khi khi a lo inziak vek a. Savawm te, sakei bak nei te an lo kal khan silaiin ka lo kap a ti lo. A bak hmulah ka man a, ka bei a, ka um a, ka tihlum thin asin. Chuvang chuan saw Philistia mi hnenah pawh chuan chutiang chuan ka ti ve thei mai ang Pathian zarah a ti. Chung lam thil tih theihna matching share kha helam atangin a pe ve a. Hei tun chu chu Mizoramah chuan a lar lutuk a matching share khi maw. Central atangin 70% maw. Matching share ah state government state sorkarin 25% emaw tal kan neih ve loh chuanin kha kha pawisa hlawm kha lak theih loh. Chung lam atanga maw Pathian thil tih theihna nena rawn bawl tur hian khi lam rin tur a dik lutuk amaherawh chu heta tang hian khi lam matching share hi kan pek ve loh avangin tunah hian tam tak chu kan bil mai mai a ni. Chuvangin vawiinah hian ni e kan rawngbawlna a tawp dawn hnai tawh a, kan thu hi a chim sang tulh tulh a, Kristian nun a i nghet kan neih theihna tur leh he kohhran hi Pathian ram tana in luan chhuah zel a nghet tak mai ni lova ram in lak theihna tura Pathian hman tlak mi he kohhranah hian in tam theihna turin. He inbuatsaihna tirhkoh Paula pawn chuvang chuan ka taksa hi ka ti chhel a, boruak mai hnek lovin keimah hi ka inhnek thin. A pawimawh ka ti em em chu chuan ka taksa hi ka thuhnuaiah ka dah tawh a tih te hi pawimawh lutuk. Tunah hian maw phone bih laklawh tia dar thum thleng thleng tih vak vak maw hu hui hui tih mai mai buaipui vak vak kei chu i ka hman lo maw kha i i ngaihtuah ang u hna in tul si Pathian rawngbawl a tul si khawvel tukverh ah tikhan kan dangak nasa lutuk a maw En miah lo tur ka ti reng reng lo. Kei pawh a chang chuanin ka pe emaw peih lo emaw sermon material an tangkai chuan eng eng emaw chu ka en a ngai. Amaherawh chu Paula chuan ka inbawih tir lo. Maw? Eng thu neihna hnuaiah mah hian ka awm dawn lo. Engkim hi ka thu hnuaiah ka dah. Ka taksa hi ka ti chhel a, ka thu hnuaiah ka dah. Paula mu rawh ka tih chuan a mu mai a tihna a ni. Dar sawmpahnih ah ka mu ang, dar thum ah ka mu ang, helai chu le in hnathawh dan in shift a in chen lo va, engkim ka hrethiam vek. Khami mil tura Pathian leh kan chhungkaw rawngbâwl tura awmze nei a nun peih si lo a, malsawmna au auh ringawt hi awmzia nei lo chang a tam asin. Chu chu Samdala theology a nia. Theipui hnuaia mut an tawp a tla hlang nghah hi harhna kan chan dan te pawh hian a dik lo fo. Chuvang chuan vawiinah hian hemi chungchang sei tur hian inbuatsaih a ngai khawp. Mahni lamah kan tlin loh viau phei chuan insawi te hi har khawp. Amaherawhchu chu Pathian ropui nan chung lam thu thu, Pathian thu thu, ka nun hi Pathian thu a ni. Amaherawh chu Pathian ropui nan hengah te hian jet lag te kan nei dawn a, kan fit loh chuan rawn kan bawl thei lovang tiin chhungkua ah dik tak chuan kan inchhungkhurah head of department ka ni ve a. Zing dan sawm thleng pawh mu ila a pa mi rawn kai tho su ka tiang an ngawi hmak ang. Amaherawh chu ka taksa hi ka ti chhel a, pa ber ka thawh har chuan a buai dawn ka ti a, an mut hlan ten ka tho va, devotion ka nei a, ka inkhel a, ka thlan ka ti tla a. Vawiinah hian chutiang ang tirhkoh pawlana a lo tih thin kha kan follow ve ngai. Chumi nih loh chuan vawiinah hian vanduai palh theih vek chu a ni, Pathian chu a ni vek mai, amaherawh chu Dal Davida fit zia hi hmu em? Khitiang ang khi khi kan sawi ngai vak lo, Bible a mi nih khi in lo awih lo vang e power point a nia, a bu dumah pawh khan a awm tho, a kawm dumah khan. Khi khi a nih khi, Chhiahhlawh hian ka pa beram ka veng thin a, sakei bak nei emaw savam emaw te a lo kal a beram rual zing ata beram a lak te hian ka um a, ka bei a, a ka ta ka chhan chhuak thin. Mi bei tura lo thawh te hian a bak hmulah ka man a, ka bei a, kut tum nena savawm leh maw, kut tum nena savawm leh sakei bak nei hneh thin kha Pathianin Goliatha bei turin a select a tang tlat, kan hrethiam em? Chuvang chuan vawiinah hian Pathianin kan rilru, kan ngaihtuahna, kan taksa engkim hi hman a duh a, Davida fitness khi hre rengin vawiinah hian Pathian ropui nan i inbuatsaih ang u. Aw, hming sawi lawl lawl chu tha lova, tunah pawh hian kan zingah hian car full thei kan awm a nia aw kan team ah hian. Pakhat leh lawk ka ti tawp tep. Esther-i te kha maw hmeltha no noi a ni lo. Hmeltha tura design hrim hrim, Lal Ahasuera i nei tura Pathian ruat hrim hrim tiang zawng te khanin i sawi a har lutuk. A chhan chu maw hmeltha tur te hian taima ka ngai nia. Sawi tur tam lutuk. Chuvang chuan heng te hi ngaihtuah lawk ang, umm, Esther-i hmel thatna thuruk khi maw? A, a ang theuh, a ang teu theih ang ber kha rawn ti a ni khi. Ama thlalak kha chu min la rawn thawn lo a. I Esther-i chuan ti hian a ti, khi a nalin a hmel tha hle mai a tih kha Esther-i bung hniah khan i kan hmu a. Chuan thlaruk chhung muraiin a inzut a ti ti, in peih dawn em i nu ho kha thlaruk? Peih lo tur fe fe in awm. Tam tak chu ni hnih vel an han ti vel hlat hlat a, ka glow tawh em an ti mai. Maw? Ai sawi tur a tam lutuk, thlaruk chhung hriak rimtui mura a inhnuai chuan thlaruk dang leh kha chhung nge chhung kha rimtui leh hriak dangin a inzut leh a ni. Khing te khi Bible a inziak vek. Chung lamin a tih chuan a ni mai tih rik ngawt a, lo mut rik ngawt hi kan ching a, hei hi chu kei chu kan ram tan, kan hnam tan hi ka vei hluah hluah a sawi zel ka tum. Ni lo tawngtai pui dawn nia, khi lamah pawh tlangah pui zel ka tum. Kan daih rei theih lohna, camping a kan lut a kan daih rei theih lohna te, crusade kan kal a maw kan daih rei theih lohna te, mikhual cham chhung thleng vel kan phur ringawt, kal zui tur reng reng awm lo a kan awmna chhan khi hetiang kan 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 inbuatsaih lo, Pathian tana hman theih kan nih lohna chhan hi a ni. Estheri dan lo anga lal hma a lut a, Juda Juda chi zawng zawng hnam zawng zawng chi mit vek tur an nih laia Estheri hmel tha rawn lut hi maw? Hmel tha satliah rawn lut a ni hleinem. Tin chu mai ni lovin a rinawmzia hmeichhe kam tam lo a nia ni hi. I want ho hi nge an ka hre lo. Hmeichhe kam tam lo a nia. A fa tak a ni lo, Moder Mordecai a fa tak a ni lo va ni tih te, tin Juda mi a ni tih te kha sawi miah suh a tia Mordecai khan a sawi lo tluan thak. Vawiinah hian chutiang anga behind the scene a, maw behind the scene pawh ni lo a, Bible a inziak tho va nia. Pathian hmanraw tangkai kan tih ho hi maw an lo ti tak tak em a ni. Tih hi vawiinah hianin a pakhat chauh ka sawi leh ang. Ruthi i NT Nuthi i NT ka nihna chan chu eng dang ni lovin nuthlawi tihna mai nia. Nula nula hnah khat aia a lakna chhan kha maw amah khan quality ropui lutuk a awm. Hei te hi ka sawi dawn. Boaza tlangval hausa bawk si Bethlehem tlangval to. Engatinge nuthlawiin a va nei rik ngawt? Rothi quality kha maw a turu lutuk. A chhan chu maw a rinawm na te kha, a daih rei na te kha, tin midang a zah thiam na te kha, a pasal an thi vek, a pasal nge ni mipa zawng an thi vek Moab ramah khan. Tah chuan a nu pawh kha nu tha tak a niang Naomi kha, E ka fanu te u, in pasal an awm an thi tawh bawk si a, Hei kei chu kan ram lamah Bethlehem lamah ka kir leh dawn a, chuvang chuan i in tan pawh a tha hei in la nula bawk si a pasal dang in nei leh dawn nia aw an ti a maw? Tah chuan a mopui nu Orpi chuan a nih tak chu ka pi bye bye a aw a va fawp a ti khan a kal mai a, Ruthi erawh chuan nang leh kei min then tur hian engmah an awm lo ang, kei chu i kalna apiangah ka kal ang a, I chi te chu ka chi te an ni ang a, i Pathian chu ka Pathian a ni ang a, i thihna ka thi ang. Malsawma dawng tur hian maw chutiang ang quality nei chu a nih khi. Chu chu pakhatna Boaza la lang lo chuan an lo hawng ta a ni. Chaw an nghei a, buh ṭo a zawng, buh ṭo awmzia chu buh tak an lakna a hnung a ning nawi a kha. Va la ve turin a a a pi ti mai la Bible a tawngkam a nia, a nu a nih chu a pasal a nu khan a tir a maw? A phun lo reng reng. Lenlai rual lo hi pawi tih ang deuh a nia, kei chu ka star deuh tlat Ruthi hi. A a chhan chu maw a phun lo, a chhan chu a no a no a no a nawi lo tih hriatna chu tikhan ei tur thawh hreh te khan ei lo reng reng a. Bu ṭaw va zawng a. Chuan an ti an tia khatiang ang hmeichhia na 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 kha chu Boaza khan a rawn hmu ta a ni. A duhsak duhsak tlakin a nung a, maw? A rinawm em em a. Buh ṭo chauh ni loin buh tak te pawh hi la ta che a tia Boaza khan a neitu pa nia. Khat atanga an inhmel tang khanin a nungchang ah khan hmu a nei ta a ni. Ka sawi tum tak ka la sawi thleng lo. Engatinge Boaza khi neih theih? Helaiah hian Bible chang hi ka ziak vek hman ta lova, i enge ni kan sawi lawk duh chu. Khi laiah khian i chhiar lawk teh ang. Chuan i thil rap thlak lutuk mai awm a ni. Tin, a pi Naomi chuan a hnenah ti lawk, i chhiar lawk teh ang ka fanu tih atang khian, Ka fanu, i tana tha tur khawsakna ka zawnsak dawn lawm che ni. Kan laichin pa Boaza a chhiahhlawh nula te nena hna i va thawhna kha a awm a ni lawm ni? Ngai teh, zaninah hian barley hruiah a za fai dawn a, chutichuan inbual la, inthih la, incheina puan sin la, hruiah chuan zuk kal rawh. Amaherawhchu chaw te a ei a, a inzawh hma loh chuan a hnenah inhriat tir hauh suh. A pasal awm tawh loh hnua a pi Naomi coaching class a kal that dan leh a thuawih dan em em khi maw? Ka ka ziak vek lo a maw? A tih tur chu tikhan i va kal ang a. Chuan a khum hnuai lamah, a khum mawng lamah zanah i va mu dawn nia, a khum a khum thlang lamah te room ah khan. Chu chu an an hnam danah khan tih tur ni awm tak a ni. Nangni ni ta ila in han tih loh dan eh a a teuh lo ka teuh lo lutuk ka ti dawn lo hrim hrim an ti an han tap vel ang a. Ka pasal a thi tawh a min hmusit a nih hi maw chu nu tak ni lo a pasal a nuin a i tana tha tur a nih hi a tia i Mari nen khan a inang la ngai teh Lalpa bawi nu ka nei kha quality kha Ruthi hian a champion pui a chu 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 kan sawi lar lo lutuk thin a Bible ah hian ngaihnawm ka ti em em chu malsawmna dawng tur leh Pathian hman ni tur hian maw dai tur hi tam asin. Inbuatsaih a ngai. Pui em em chu Lal Isua thlahtu zingah khan in han chhiar in han chhiar ang a, mipa deuh vek an ni ang a, Ruthi lo lang nalh mai ang. Unau tute chu Pathian mi hman te zin kawng leh kal kawng hi maw mihring tak hian chung lam puih theih tur hian kut an lo dawn hi. Hei hi hmaih hauh lovin rinawm takin i ti ang. Tichuan Darhni ri dawna ka ti tawp dawn. A kan point lihna chu thianghlimna a ni a, a tirah khan ka sawi nual tawh a, chuvangin hei hi chu ka sawi tam tawh lo vang. Chuvangin chung thil laka mi a intih thianghlim chuan, a inthiarfihlim chuan bungbel thianghlim Lalpa hman tlak, hnathawh tha tinrenga inpeihsa ngaihhlut tur mi a ni ang. Pathian mi hman te hi an te thei lo kan tih tukin a kan sawi te kha hre reng ilangin hluihlawn thil paih ila. Jerusalem, Jerusalem te ka tih, Jericho kulh an beih hnuah ai khuan hneh theih lohna chhan kha kut bawlhhlawh luihlawn thil a awm vang a ni. Pathian hian hei lo bai hat lawk ang, chhandam turin a duh tui lo, misual dum ber pawh sima kan kal chuan min kuangkuah vek. Amaherawh chu a hmanrua ni tur erawh chuan bungbel thianghlim ni a ngai. Ka sawi nawn leh ang. Tuman Pungura chuan thianghlimna keimahni tih theih loh hi min zirtir nasa lutukin lo ti ange. Lo ngaithla sual lui lo hram ang che u. Lal Isua hian a chhandam turin mi zawng zawng a iai lo. Kan sual ang angin min pawm thei vek. Amaherawh chu Pathian hman ni tur erawh chuan thianghlimna silfen in bel a ngai. Bungbel thianghlim nih a ngai. Chumi tak chu kan hnam step hi niin ka hria. Chhandamna chan dan kan thiam. Mahni awm ang anga Pathian khawngaihna chang tura inpek chu kan thiam. Amaherawh chu a hman zui tur sipai rinawm nih erawh chu kan thiam tawk lo va. Chumi ah chuan kan nih lohna chhan hi thianghlimna silhfen inbel lo vang a ni fo a ni. Chuvang chuan Pathianin bungbel thianghlim a hmang thin a ni. Tim Tebow te kan sawi ang ka ti ka i khi American football maw kan hria a, Miss Universe ina an thlem thluk theih loh khi tunah hian Pathianin a hmang mek a ni. Tiraw Olivia Culpo nen an inngaizawng a, sex hmanpui a duh a hmeichhia zawkin no tiin Tim Tebow in A hnar a nih chu rap thlak a sin maw? Mizorama ka sawi dan phei chu keini World Bank road velah tre re re su an tia theih tawpa an fight hnu an che sualpui hnuah kan van duai a kan che sual a an han tia awi lo lo tur hi tum nasat em kha che sual a ni lo mi chuan maw Josepha ang khan hmel tha number one Olivia Kalpaw nen an inngaihzawn khan Reilote an inban leh a khawvel in zawn an zawt luai luai a hmeichhe insum zo ta lo va, premarital sex a duh lo vang a inban kan ni. Mahse, Pathian mi hman Tim Tebow hian maw Pathian in a hre ngang mai aia hmeltha rawn chhuak dawn. Miss Universe ve tho dang an la awm teuh. Pathian in chu chu pek a duh tunge kan tih chuan khi Demi lei thlang dawn ila ka thlang zawk hrim hrim kei pawn. Ka ti. A inneih thlalak hi ka en thin. Africa ram atanga Miss Universe tho a nih kha a nih khi 2017 Miss kha niin ka hria. Chuan Tim Tebow khi a thusawi lai khi a football inkhel lai ni lo khi tunah hian thalaiin an lawm lutuk. Thusawi thiam a ni lo. Amaherawh chu maw a commitment kha turu an ti lutuk a, mi rilru a hneh an tuiral thin a ni. Vawiinah hian Pathian hnung zui tur hian man pek, Pathian hman ni tur hian man pek a ngai. Khawngaihna thisena tlan ni tur hian man pek a ngai lo. Amaherawh chu Pathian tana Lalukhum ropui chang tur leh Pathian hman ni tur hian man pek a ngai a ni. Mi hian man an pe. Miss Universe mutpui duh lo khawpa patling awm kha a tlawm thlak lutuk, a rap thlak lutuk. Mars chu mi man chu Lalpan a pe a, aia hmeltha an Miss Universe a pe a. Chu bakah vawiin thleng hian Kristian te model a ni ta a ni. Vawiinah hian chu chu kan rilru a awm reng sela ka duh a ni. Chutiang ang khawpa i khi i Timty maw a hmel te khi tha nia i mi hi rawn be khat lutuk mah mah hmuh ve hi ka chak ang reng a, a chanchin hi ka sawi nasa sia i hria sela chu a lawm ve ngei in ka ring. Mi thianghlim Josefa kha Maw i Potiphara nupui ina a thlem thluk zawh loh a kha. Khatiang ang te kha Trampui mitthi an hnam zawng zawng an boralna tur chhan chhuak tu atan Pathianin lo dah a ni. Unaute u, kan sawi leh lawk aw. Tunah khian maw Myanmar a Zofa te khian America ram an hawi thup asin. Ram khi engchen nge buai dawn kan hre lo. Hetah hian chaw awm dawn em? In kut a awm. Josefa kha maw a insum tang tang, sex a hman duh lohna te maw, corruption a tih duh lohna te thianghlim tak a Pathian tana a lo invawn avang khan Israel hnam boral tur chhanchhuah nan a pa Jakob-a leh an thlah zawng zawng te tana malsawm a ni turin buh zem lian a lo khawl a ni. A ka rilru a lang tlat. Tunah hian Zofate, Myanmar ram buai lutuk te tana buh zem lian khawl a Pathian tana malsawm a ni turin USA ah hian Lalpan a dah chu a ni Josefa ang khan. Chuvang chuan zanin tunah hian thlarau bakah tisa tak pawh a in hnampui te, kan hnampui te chhanchhuah hna, dam khawchhuahna tur atan hian Josefa anga Pathian hman tlang ni turin lo inserh thianghlim ang che u. Chuti ni lova he ram style anga nuam in chen chuan in pawisa hian a daih rei dawn lo, in nei tam tawk lo. Chuvang chuan vawiinah hian Pathianin a hman cheu chuan a ti pung ang che u. Chu chu vawiinah hian kan hre reng dawn nia. Chutiang ni tur chuan Lalpa hman tlak bungbel thianghlim lo ni ang che u. Dar hnih ri dawn e. Lalpan kan za tan a thu malsawm rawh se.